jel rusanga o hi chu zopa hian a sial thlotin ka hria ma set hian kan hrilang che he icona hian tuna khovel YouTube khovel tun lai chuanin internet a that to wangin YouTube khovel a mi hriat hlo tak poilo ni chho to ang mo ma se kan chapo ni atang hian kan tlak niam ngai a hnai ngal ti hriat tur ania as a ber youth icon kan thlang do na chuta chuan nang ma pon inun iulu ka ngaya nulan local tamang nula lo po thil sang sang ron kal tamang he thil hian nang ma chaw ni lo midanga pon nianga maro chu chuan keima ni hi kan in control thei lo chuan niam zong in kan thang halang hi tai om tur kha chu ivong tlat lo chuan e musician khovel zai thiam te po an tlak chiat na ani tikha hriala e thadewin competition lion ni ti hriala e hrisel da tengai poimo la engchen ngei thlen don mo chu zai te chu inun kha film khurang chati kha ka chang ngoi du cha i zai thiam ve thlot ani kan lo me Sudame. Jel Rosanga. Kan lui vati hai